mangai erengang che ziak tu dar chung puya ngai di namte nu te kianga oma tra hom ka van chak tak em nie hi ka thon thu chuani kumin kan ram the chu anuam don hle meya mol khat ringot po azaw thama chung ko som don in trin thum hun theu pon nei do ni la ram chuangal o om fo karing ram ria po anuam don khop mai thenom pa puwunga chuan ati chara nia anuam don khop mai a hu ho mol han bo te hi nuam vea ma se keini chung zong tuna kan huan hi alo zaw bok nen cheram lam han bo turin thok tu kan pache ema dule kan huan khu trin chan ve mun u or watila kalo ti mai kapa chuan atia chutia an ti chu mut mun atang chuan ben tun ruk pa chuan kalo ngai thla heng an ti hi ni khuwa ka hriat tanga an soi fo thin ani thingtlang mi kan nia kan khuwa po in za som nga vel bak alani lo kumtin hian e khop thar lo lawin kan man hlel thin phone changkang vak lo whatsapp fb khoi theina trok chu ka nei ve changkang lo ma se ka mu theile ban pha ka om chu ka za pui san lo kan din mun ka ria ka lom tok viau ni tin mei chuan kan huana chuan kan fe kum tluan thin serthlum nimbu fu chung chu en kolin kan huan hi zaw khata po a hla berni in chuan nuai an ti kher thin kan epa hian kan khuwa ram ming thang tak lungpum ram a om nge heram hian thon thu tam tak nein atluk mun hi azol dura lunglian tak mihring som ni pona an choi zo rol lo omin hei hian ati ming thanga kho then om tenen heram hi kan loin chu to ani ome ma se chu man lai thil dai ani kan ram hi a hlat ema wang hian ka chaw thei kher mai zana phei chuan ka leng chuak pe to ngai lo mutmuna ka phone chuan ve em chu met kualin mani to ka lim ve thei hle zan khat ka story lo like tu chu a profile ka cheka a about hi adik chuan kum som pa kwa velek alani mer kan mizo society bi ka chuan social media hi kan khoi ma im o te ka tia lekha zir tam phe chuan class 12 china bak social media hi khoi lo sek lo ti ve thin nge ka ngei dan hi kan khozim wangin kalo ngei tua thui lo zo zan khat ka thalak nei zinga kalan that ve deuna ka story vea lo comment tu an oma wang chuan ma sei su ka hongwat o khanu ngei khani zan ma sa ka story lo like tu kha nang hi tha ti dona tha over si lo chia ti dona tha tho siang khai ni hi chu nu te ro chu kan ne ro sak thei mi pa in du tok ve tak kani thalak an post reng like mai ngai lo like arzinga lan ve zia kha ka chapo na hian ho ati dau tlat peka bulchan tu ma aza lo chuan ka sak du bik lo kanin bezeu thin aizol mi ani thu asoya thingtlang lama kal achak thei zia te asoi thin lo zin la ka ti la in na kala no pang em hi chungten an phal teu lo mai ati thin ka na thok ka chau changa ka online kha do te hian message alo nut chia thin a message ka en chang te hian ka khile suk thin mi zoina kan thil nei thin ka hril chang hian abo theilu tuk hi alom om reu thin buan phun thin em kha marcha hian phun ti ro anu na phun thina o a nirove bu hian phun lova an tu thin chuan marcha hi an phun top lova an the thin bok anu chuan hril that ve mai om te ka ti rum a thir hria thi amak sakin achangin ka thiam ang tok le theiang tok ka zirtir thin school akal reilo class 10 ero a pass zirmi ka nilo aniang ati ve mai a ril ru chu a le lom zong tak chuan a tha ka ti reuh phian sum tam tak senga tuilo chunga zir ai chuan bana thlang jok chu ti chuan lova a huna theram bolovin kan huan chu zaubel hisapin trin chan ve mun zet kan wat ve maule luang hung nen soito angin ram achang to a thingom chun chu ki chung a rei thei hle thin pakhat ki zo chuan kut adur man nge ana thei kherasin
pa fa chaw wa wat kan ni bok nen kan wat rei phian kan wa zo chuan meilam kan phiat le ngal wa chapa tang lam ni don chu kan phiat fai hlar sapel kalkonga tan a it om kher mai theram hal hun hi mars thla hian itlang puya amei ro chu huan ram wat ero february chonhulam ani thung zaw khata wat vetenen in thurwalin kan hal ho mai thin chap an al tak tak chu hrengai lo tan chuan hriat nuam tak ani lowang a khuin para chuang ero a hmunom phian loisi chap char kut alo thlenga choma kan committee a chonhulama namlam chi hrang hrangin an lam le khangzinga khan zialung chero kha mi pa ka ni fange cheilam nen khan hmunom ka ti taber in soi theilok ila khozim te ni maila cheilama khan mizoram puma pakhatna kan lo ni to nge chuan tlailama khotlangin ruai kan thele a christmas te naw hi ani ringot upui engtinge chapchar ku din man ve a fb sas lom sang yani voinia kan man dan tlang lon chu ka hrila ani le nang ni ve ka ti chuan lamolama kan kal ve a kan branch kan lam ve sin a hlim maniang emoji nui lai lembok alo thon le sangte chapchar kut om zia chu i hre reng em ai shemi alo engi om zia nia an phua mei mo kalo tia phua mei nang man lai kan pian ma de khan mizo nam hroi tu pakhat chuan a hote chu chapchar ol len tin aram mut puya ma se abei se ang reng in sa an muta ho lo mai nam hroi tu chuan a hote mol phona chu a mu theilowa a khongai hle mai an mol phona hlia khu nan khotlang chuan roi the na chu a buat sei ta ha zuan ti mai thin an han zuk nu chuan an lo lomin an lo hlim ta em a nula le tlangwal te chu tuala in pachuakin lom takin an lam hlop chuta tang chuan chapchar kut an ti hi alo om ani ome mizoin kut kan nei zinga chuan a lian ber ani hialang upuya chu i hre ka fe war mai Anthurian festival hi kan kut neya atel lo tina emni telnang o hi chu tun naya an mu chua bel mai alom mizo te hian kut pui pathum chia kan nei chapchar kut mim kut le pol kut heng ho chia hi an ni in holova in bereng ta chu kan kopueta na kan du zong te kan soi ve thin number in pe in call pon kan in be fau thin reivak lawa kan in ngai zong ve ta keila in du tok ti taka okay tiamin chan chang te hian reply lawa katlak mai thin athil soi in sheve duem ibial nu kan ni chuan min kher vero upazok kan ni na angin minza thiam awang ero in kathun nuai ngai lo zan kha chu kolin kanin bia athin che em ringot kathil soi engkim min hiala achang phei chuan a minga voinga ka o nuwa min chang le chau thin a chung ten an hawa nianga te ka ti rum do thei takin min chan hun ka nga ka engma soilo wa ka ngoi wang la in o min be peilo ni kha ingai poimo chuwa bero ati lo le call off dona kanin mutui mangtha nuwa da su min be peilo mi tin bula han tran thalea omdan thiam har kherasin a nuwa soile danin a period lai khalo nia ka han nuya a thin ringot mole ka thian fa gai le monipon period hi anat thuan soi tak a then an khuwa sika a then an thin che ema chuan kein a thin chet lai kanang fu tinani chu in humi alovin kumni don kan ni veta long distance chu a hawe mei che chu ringam anom lo anti thin ma se ke tan ero dot phua chop thil oi omlowa kangai ve thung tlat kar hlat na hian mangai te a then sang lova rin omlo na hian ani then sang jok ni hei hi kangai dan ani ve tlat voi khat chu ka ka zen aizola bungrola turin a kaldona handimen angin ka kalve license hi nei chia lo maila keima to ka two wheeler four wheeler lam hi chu ka khalthiam vek thung sangtei po ka chuk tur thu ka hril nge ma se zan khat chau ria ka kan kaldona wangin zan reilama in puangai don zan reya alo chhuwa mai tur thu min hrila ka phur kher mai
motor ka khalai chuan kalo nui le vur vur thina ni ome ka zen soidanin kumruk liam ta ka kalba kha tun hi ka kal le ani deuh maya konglaka pampo alom nual to kan khopal tlang reng reng te chu an changkanga anin ne lo po a tha in kong kam phei chu concrete deuh vek an ni kan chena ka han ngei tua achung rangwa abang dap achuat thingphel odru taksin kan tlan pel zela konga chiat ema wangin aizol po zandariat vela che kan thleng ka kalnu nun bernen ka han khai khin alo ro pui bel ngei mei street light chu in nai te te a chuan adinga kong pui kam chu thim lai po om me ulo kan khuwa ka chuan street light kha pali vel le ka om chu po an eng lo em le ngal a om na bial pak a chhun lo tila ka soi moi thiam dan ber ani motor chu Israel point bula kan da a helai hmuna kan da chan po CCTV a om wang ani ka zen chu damlo damdo ena om kan adu awangin a thian ten anon hruaya aria pui ngal don chuan ke ero motor vengin motor chunga kariak don thung phone ka me en chuan dar som pakhat ari teu tok her mai traffic a khan kan tang rei em bokani sangte chu kama seisa dar kar chan ve ka nga nu po chuan min la reply lo ka kola ma se aring ral thak achung te mut fel hun anga ka nga a phone a silent de aniang tin kain nema ma se dar som pani dar khat dar ni thleng pon ko le message reng reng ka muin ka dong talo zana rei to nen a local hlawanga a local lo shein min shil ngam lo aniange tin kalai nem zel zinga po chuan ma taka thovin bungrua kanin lota dar sari arik meu chuan ngai zel daya zunram kan thiar der to min lo wis rang tak chuan ka chang let a local thailo chan chu asoya ka ngai dam mei chiania zanre chuaka atana him lo mai baka amoi lo alom thinrim te chu khoi lama ka thlal em thung si i local le huna ni mai lom tiro ati chuan nia kan local le huna chuan nge no ka ti chuan ole lutuk khoi muna po mila kalo pan tuang che kalim veng mai aizol veng lang thei chu thlir letin zol khopui ka mangai zan mu chinga lai tuala len na ka mai kha lo veng him ruo tin kan tlan liam zuya butu kan zawa wan sam achang changa in lo le thin chu kan na ani ber presbyterian kaushana kan loya kan khuwa phei chuan kaushan lian ber ani ma se ka in khom khat le thung sangte chuan in khom turin min ti fowa atu soi in sheve tuem pathianin min mangai ema wangin he an chedong khovela kan sualte tlen fai turin mitin mu thein a hun laya sual shremna za thlak ber crossa an khen be kha ifa pa nge imit muwa kheng bet ve se ien liam thei mai donem ni patan chuan ana don masin ma se a an puya asiam mi hring te min mangai ema wangin khongai na mangai na khat pathian chuan afa pa po uilovin aron tirani kha mangai ten malsomna an chan thei nan mangai tun atuar angai si thin soithiam lo view ma se speaker thu soitam tak ain keima chuan atlan jok si ka cholni thom no re takalo khai to ki kor phei chu adak mu tur pom to lo chu la chuakin thenom te isteri mei hol mangne mei chuan ka ki kor le kami su kanot mar le ta mo tha chuan chungkwa apuar khoma mo sual eroin chungkwa atidar thung he ko vela ka vantir ko chuan pathian ne na kan kar zaw lutuk chu apot naya zu kalo in zeu thin kha kasima kaushanina camping an siama chuan kalut keima in siam thaduna alo omnen ka hlok pui hle mai mitam takin eden hona tang bul min tran puya kan suazia kan tin lo zia min shil shep nuwa tlinga min poma chandam min ni tir le a uang thua an lo soi fo thin kha ka hre chuak ma se mi hring hi kanin fak renga kan tin lo na le that lo na kanin shil lo chuan ma son hara kan chapau mai thin kha kan tin lo na kha chapau na tla kan ding tur min nuk niam tu man ro thaber ani thung si
campinga kalu chu sangtei po alom kher mai phone call a in be chungin atong traya pathian hena alom thu min soipuin kan mahun akuta ada nge bu to po tha nu pui nu sham athual kan zawa athial chi anita komin chu ruwa tuet la tha a thlai te pon an ngai sangte chuan trap chungin min lo kola achan ka zo chuan min chang mai theilo reife nuwa upui anu hi zai nge ngai an zai lo chuan a soi som theilo akianga oma ko vong mai ka van chak em khamizan karil ro hajia kha o poisa thon turin thingtlang kir khor ni tina ei khop mu ve trok tan chuan avan har siem mulok theilovin kan varanda chuan ka thu chuaka biakin kapana are thiap mai thutlenga chuan thuin thinlung le ti tak zetin pathian hena chuan ka tong traya hemi tum aya tong trai ursun hi kala nei kher lawang katleiwa thak zinga chuan kol chuka donga upui poisa chu kan hmuwa anu po an zai nga le kanin biak zo chuan pulpit nunga cross antar chu ka thlir wanga choi saphian lalpa kalomi o katia sangte pon kan chanchin chu anu nena asoi veta pasalata na min nei du thu asoi bok anu chuan alompui em lain apa eroin thingtlang tlangwal berve tak kan iwange in ngei zon aphal talo tlat mai in nei phei chu ama tang chuan leile van ang dai ani kanin bekha tiala kanin biak chuna ero kanin ngain kain tlalel le thin sangte soidanin anu zaina na poisa an puk an manban apan zuin nan arukin alo ru chuak thin ani oma an poisa puk na tela mi chim lim ve tak ahun main an lo thing su nen sangte pon anu en kol man lovin thingpui dor le arem rema ain lo thin thu aron soya ma semo han ngai thate pathian hena in ngatlat zelango alati thei ani chu o re theina hi mishing mel malian ber te zingami avan ni chiang em puite ipute na aran puaro o choi kho makhat e mai ipun kan ar hi kan taldonia ti kha kanuna ti chuan kain khom bang chu in thlak zungin ka chuak zuya walte hei hi kapu min kaudan bik ani khatia ari pu chuan ipin nei tu hre nang aron ti chuan ka suang to na tang ka har chuak zok mai avun chu kalo pot chik teu hrup kain sum zolo chuan kapu hne na chuan engkim ka soya chung ko kim line ka soidon nia ati chuan phur tak chuan ar chu ka pu soka lailamani chuan kan thu khom ta thap mai kapu chuan thu a soya walte chu mei che chu i mangai viawa mi ati chuan kalu buzewa kanu kapa kapi te chuan kapu nen chuan min enton zaka an hriat thiam lo mel kher mai soi chhun zom zelin atop kharnan kan ser thlum huan zat ve khu kan khuwa emo kho thenoma shalna tur zongila walte poisa ma mo za hi chu atling mayang enge kan nge dan le mong ban chap chuan a hantia min hre thiam ber tura karin kapa chuan chutia ser thlum puitling sa ti ra ringo chu avanu yom do ve mei chedang an tamalom ai ka ngai dan chu awa han ni lo chiang ber kher em kapa chu ka huat ber trum halani ta veang kapu bok chu lo tong chuakin chu tiang ringot ani lo chu ti tak ema chuan walte nunen inin then pon mit tui tlo chowa ko tura min ti kha a han ti le meu chuan kapu rot nang chuan thu kan ti tluta a sangte nen chuan ka in bezeu zewa an veng tlangwal fel nia an soi sarkar hak thok ngat chuan an in aron chuan kai fo thua soya rilru akal tuidu kherasin apa zuruin kain biati ashiata piangin a phone alak saka kut athak thin achang phei chuan anudam thalo laka te chuan atuan fo bok minron hril sangte hian ka hriat hlau tak chuan a trap ru thin mangai tu hian sumle pai neilo maila a mangai ta ne ro kom rengti hi hriat ti ro o ti in pathian hena ka tong trai le tak kha
kan ram hral kan tumatang thla do na veleta ril ru man mo nen ril ru petaka na tho a har kher mai nikha chu kapa phone Nokia black and white ngai mai chu aron rita tang mai le kan ram le an du thu aron soya atopa chuan sangte kalokal do ne izalen na dar chu hari don ta kavakola ma se switch off alain tiklat shil hai tak chung chuan message ka nu chia karilu chu siam felin aizol lama chukphot katuma khotrenom sumo chuan katuma wang chuan kan chung teina chuan kavariak phaya sangtei chu ka call le a switch off alain ti ka message bo alain double tik mi alo ma se ka kaldon hiani top jingkar ma taka chuan thovin aizol lampan chuan kan tlan chuaka sangtei nen hian ataka voi khatma kan lain mulawa thalaka bak ka zam ve lek mai ka chuan puite ho chu kum upalam deuh vek an ni keima angrual meiche pakhat chu a omve ma se kan lain be mi alo kongchan ve zet kan tlan nu chuan ka im be ve ta a ming ka zota lel thazuali ani thu le zual boitia an kau thu a soizuya college zirlai ni in an chollai alo hong zok ani ka kal chante min zota karin ngam ema wangin enkim ka hril nge sangtei te veng omna min zota an veng chu ka hria an omna kha kalakal ngai lo thuin ka changa zual boi bok chuan ani chuan kanina lo thlengla naktu ka kalpui don chenia college kan kal don chuang ni nem atia karilu chuan lelpa kalome katia aizola hian chungte tia soitur kan nei lova ka thil tumte chu ka han ngei tu chianga mol ka in ti nu no ma se ke ka pen to a chol thiang kani to lo aizol chu kan thleng le ta zolboi chu ka zui chota unaw chawa in lo an lo ni hlo zolboi u chu zolboi ai ma chuan biak anuama meichia ve tho ani mutmuna chuan kanin mu huna kanom dan tur le kaum dan tur chu ka ngei tu a mut atui du ngang mai zinga chuan ma taka thovin kaim bual zo chuan ka kamis var uklam pangto chu ha in ki khordum athar to lo ti hriat tak chu hale in ka phei khok adu khop siai a hmulo wanga pole khideu hrup chu bun le in alo bera khote pastor chu ka hen shim zual boite unaw khan thing min tingem le basa chuan avoi khatnan ka chuang ve nge ram hlun kan thlen meu chuan kan ideu luk the LRM hospital piaste pa chuan kan chuk thla a ma min hril to na chu chuiton chung zelin kongpui kan po le a dinglama kan pheile thui deu fe kan kalnu chuan kongpui kama in pakhat kongkhar in hongkara banar chu ka zuk mu thei kading chot kalet le o ama nge yani athalak le aming po adik thlape chu banara intar chu in sheve duem lel ro hlua waiting lalom sangi kanging dot katol nuwa ka thu nok dan khat nain tiam thu ala don mo nilo amangai chu keima chau katimol mola mipa kani nare ka soi theilo biakin chunga kawan tirko nui mel mutur chuan kachakna zong som khomin zual buinen chuan kan kala mani to ka in ring tok cholo laka poa tlom ngai lo hian chakna reng kanei talo conductorin muang cha nga solfa veyang mei chuan kakal reng chuan ni dul mai biakin ke chu vuanin ka mer ngat mai kamit tui chu atlak tol onan kain seru sham kongkhar bul tang chuan tiam thu an chamlai chu ka thlira hriat chuan nei ni om hian sangte chu aron hoi pheya min mu chuan makti takin min en reng ma na soi khain la sherengem khoi hmuna po omila kalo pan tawang che ati kha mo kor fual moi takha chung chuan kalama chuan aron thlana miron ko thlop thinlungin muton te thinlung chu anging tona dot soi ngai lo mit tui chuan kan biang mai nilo kan taksapum chu ngongin akhur hlok mi pui ho chu an lo phun mura tiam tu chamlaya mo nu om dan chuan ati hril hai ani
ilo vakal har ve mo ka oma chuan a chum dot tota rilruna tak chung chuan ka thohok ka kona tang chuan in la sangin adara ka dom saka sangte tikhan omma che ke aya tha pasali nei dona limjok ta che ente pathian nena kanin la thin hi pathian rem ruat vek ani dona ni hi kamit tui chu kadang zongang biglo atop nan kan mita tak chuan kanin en ve a apui ka mangai rengang che chu thu chu sangte atanga ka tu hriat hunun ber anita aromol chula in amit tu chu ka hruk saka akuta chuan vuanin mai cham chu ka pan puya apasal ni mei tur kut chula in sangtei kut nen chuan ka me bela mopa chu enin lua he mei che thinlung hi tina in phatlo sha mangche o itina a iphat don ani chuan ka hnena minon pelet le ro o nui sakin alu alo buzewa sangtei en tolo chuan ataka kalo von chak em thin akut chu merwang wangin chu mai cham nupa ni mei to tu le pastor chu ka hnung chhon zuya pon lama chuan zoi muang chuan ka chuaka tual kapel chuan mitinin limle lom taka an pan thin alu tapiang loma an lo chuana thlamuan na an channa biakin chu atop nan tiin ka hoi kira ka hriat tham lek hian ka hmangai rengang che tiin hoile to ngai lo turin mituinen ka thla liam ta a van khaman ka thai changlo ma la khiangoyami to na hmangai lung idum phot chuan lom zel ta nge ati chu ka hriat thiam pui ve ta atop ta